Doktor tile nurse te chuan uluk tak le thei top chwa tak meuin tu emo hospital du kana chuan nun na chan him tumin an lo be meka ama iro chu an be dong melin ti theiwa ka omlo ni na langa nu pakhat a ming dain chu khoma lo mu in zam le lau thong ti sha takin akut chu alo noi na samaya nurse te chuan ama lam tu ni om tak chuan kongka an lo luta no te uplum na lampang awa thler chuan khola no te kar thum la ya piang ma chu a oma me chiani in dain chuan amit tuidang zo lowina chapa ashisel na lampang anzo chuan tu man chan na an pilawa chutia an ngoi reng ta ka chuan a hnung lam an ena a mel om dana chang chuan a she thiam mai ta a kumtam takaliam hnuwa chuan dayan chu eng in fui khom na pola imo chuan alo lang ve a nule pa te chuan an fa te an ngai zia te an soi liam liama tishu po anim paston liam liam mai kan mu thei atang hi chuan he group hi chu nule pa fa son to te tana ang khop mai relo te chung chu dayan khoma amulai kha alo lang le in nu pakhat chuan dayan hena chuan alo in bun ruak ve mek boka chunu chuan dayan chu nem ve ni om tak hian nule paten an fate mundanga college an kaltur an lungai chu thil om reng ani alauti a chuta cha chuan dayan omna group hi chu homeschool group ani ti kan cheta a omzia chu an fate skola kal lavin ina an zir tir chin ani chung mi te chuan an fate college kaltur awangin an ril ro a ha hle ani theyang dayan ero chu a in ring tok hle a ngak lel zok ni om tak ani nidanga ati ngai lo ngai zong nei te chol manga kalte ama chak zong ati theilo ati thei pha dona alim thu asoya athu soi ero an khop zong ni in alang che alo ma se kha chu apui mo lo an ron lang le to don lawani in lama chuan Chloe o note Chloe kha alo lian thur to mai a engkim alo puiting vek to a khoma changin alo tho ve chana ma se wheelchair amamo tlat mai ati dan ngain wheelchair a chuan a thu a damdoi chi sang sang chu a mom tamol mol maya aluak ring tho buka me chedu om takle mani to ka hlim ve thei tak ni in alang bokani ma se piang ma shet hau hi shi sel na lama mi phak lo na an ne na chance asanga chu wang chuang Chloe po hian natna anga ang reng viau mai dam lo na le har sat na neu neu po nga viau ma se mi puitleng tak ni in atwa thiam thei mai zela le a in pe at to mai angai te in a wheelchair chu step a chuan a in khai nyama dayan chu a mua dayan hi nu in pe zau tak mai ni a azir lai chu ne takin azir tira an pani chuan college alu theinan an chang hlea amai ro chu college in adil na an pomanga ya mail po anga khlel thei hle ani tuktin mai chuan anu chuan mail chu alo mu masazia anu po chuan a college kaldu na ber Washington State achanga le kha adungani chuan a mu masak ber tu tho ashila a nem ve mol mol rengani anni mandan po adanglam ngai vak lo ni na langa nangle ke yang thawin ma se lo ning lutuk lo la hei chu movie ni hi o anu chu dora changa lo let le in letter ero an ladong chuang lawa Chloe po chu beidong lo turin an fui ve chang changa a chu mi ron hon chu in hnuai lama apom tha a akar chu hu sonin chu ti lai chuan Chloe chuan sweet la in anu lo let le ma chuan athuk ru thwaya Chloe han na anei nuala diabetes anei awangin sweet chu atan chuan wana ra angani chutia sweet aban ruk duk duk lai chuan thil mu anei ta a damdoi mum omna anu ming inzia kol mai chu tlem chuan aril ruti nuam lo dewa anu chuan thatlo na anei te alau po ni mana zan lama chuan chutia anu in angai te bokadam doi apek chuan amma alo mu dam doi anu ta emo ati cha cha kha anu chuan pek alo tuma anu dam doi emoni ati thote anshil chuan ata ani lo tho ashila Chloe chuan azo chik viawa masela anu chuan thiam takmain aming khachu aleitu ani awangin anziak mai mai ni ti ina changa khaile alandan chuan athler tu lampun kan thil en hi alandan mai ni lo ti kan che thiam chan ta ni ina langa
enge in thup she turin I han thlir zelang o he chung kolhim tak hi ngoi te chung kolhim tak chu kan ti thei to lawang eng thil ma hi danglam taka omlem lau an ni tin hun man dan po angai reng dain hi arukin Chloe mit to nuwa in hnuai lama a chhuk kharel relanga Chloe no pan live video vel chu an han enanga ala kal thei lai te ala shi sel lai te ani chuan eng thil chia nge thleng ni theyang le atuka chuan anu chu a chuak li a mase Chloe chu adam doi mum e chu sha chak na ina khatta a thilom dan hi adik lo so driau mai internet a khoi thei bok se lo smartphone nen a kho khir ne em maya ponlam khovel achang a khu bo ne bok nen dayan du dan thapani chwar changa bottle ala thei chu alom hle maya a thiam thil ne zong zong nen a be ne saboka anu chuan a ming chunga Chloe ti alo bela a belvel mai mai ti kan cheta chu thil chuan Chloe ril ru article thui hle chuti chuan Chloe chuan anu muthun ngakin computer chu a ona internet atangin chu dam doi chu eng ang dam doi nge ti shiat an tuma ma se alo man the reng reng lo thim thama chuan anu in ngoi rengin alo clear kur maya arap lek lek atuka chuan anu chuan internet down siam tur angin mi a kaudera engtin nge internet a man thei lo ti a shiat dan an zo chuan Chloe chuan a printer che siam dan ena atum tho in alo changa anu chu angoi ve mai boka ani na taka chuan anu le a fanu te hian dot anin shil ton ve ve ani nge ni nga chu chu kan shiat dan ve mai chau zok ni ang zoi mo ngin anin kar chu sazu le zo te te po a ang tel tel mai thil kal mang chu a in thak tial tial maya anu chuan huana thlai tui a pelai kan mu a chuti lai chuan Chloe chuan phone man alo chu tlat boka adam doi e lai chung chang zo fia adu a anga bora kom dan chu a thlir tu tan chuan a in thak lok to mai Diane alan lain Chloe phone manglai alang le chena a chokin anron in lanton sek maya thokle khata Diane chu about da ya khonge om alo thon om hle mai ma se chale veke Diane chu huana alo la ome Chloe chu midang nen anim biak lai chuan mi a emo atitat maya ama iro chu pui a intiam ta thawa ang a soidan chuan dam doi chu a hring ni lavin a sentur aron titlat mai le adam doi e lai chu adikani chuan lunglam pang dam doi ani a ma se dam doi chu a hring ani boxia Chloe ril ru chu a boy ta hle mai diglau a ti chu a she thiam ta a Chloe chuan zanre e lai chuan movie and tura an chwa kha to zia asoya zalen na le athil shat tu chui chian na kong cha ain hong do na angkhop mai anu po chuan re malo ti ve mai boka atuk zana chuan en turin anin tiam filta a boruak thiang tak hip ang kok kan ni a chan chu a en tu te pon in hi kan la chwa san lo hun re tak chung chu Chloe nen kan la tum char chara anga a hadam thak do ne anu le afanu chu movie en na huna chuan an om ta a Chloe chuan bathroom a kal chu a chuan lama a bathroom soi chu kongpui le lama a om ti mai lo chu pharmacy a chuan a kal ta dai mai le Chloe chu man mo ema wangin midang in line po chu hak zo lawin line chu a kat ta riap maya dor hak tu chu a zo chiang ta rup rup mai chu dam doi chung chang she tu chuan dot far a soi zeu angaya a chan chu dam doi chu anu pingale ani wangani a shil mai du silawa a thang rei thei box silaw kan ril ruwa chuan anu in alo ti boy nge kan ring to nge yang tiro khoti takte mai ni wangin anu bula he dor ngak tu hian a soi le vek nge yang Master Chloe chuan dor ngak tu chu a min ta hlau maya a sha tu ang po a shil ta a chu dam doi chu an chung ko ui e tura ale ani thu asoya ui an nei der silaw mishing in chu dam doi chu e chuan kizen na thengin a thlen theya awa chiang chhauchan ta em ma se Chloe chu a oma to ta upup mai taka Chloe hian asma anei le zelania o inhaler po apai silawa akal tuang do ni mo ati lain chutia apoi lai tak chuan anu aron lang ta thut mai le engkim aron chok boy zo ta vek
midang mu turin nu impezo tak angin lem at sanga mi in an in lo lai tak chuan Diane chuan Chloe chu a chiu zewa Diane po a lau thong ve to hle mai Chloe chu a ruma chuan a ron har ta a engma hi adu angin akal melok tat khuma tang chuan a thau chua ka a chera chuan a chule tamai boka a lau to rem remang chu a chang tu hian a chang thiam boka a munam chau khop mai hetiang hiam bo ruak a in her chawang ti chu kan rin dan sa kha nia Chloe chu a kong kalama po a in nor pheya ma se kong kha chu a in kal tat maya anu chu a au te chiama Chloe chu tuk ver lama chuan a kal te zoka anu kar chu a to lo ti a muta a atlan chwa theina chansani me chefing tak le rem sheta kani a power courts te chu an han sui khom vela a nge le zwal nan an char boka ti chuan atuk ver lampan chuan akal ta a theile vin alon chhuak ta a en awan har sati reng em chang ro Chloe kan chang tunu huai sen tak khian achak na zong som khomin an in chung noi zo kanyang chu chuta chuan a ham tanga room le lam anu tuk ver changa lu tumin a beina sa khop mai a khan na sa sia a ke te chu atul khalek leka a tho chok choka kan chian em chu anu hi engti khuna po lo ho thereng ani chang tak chungin kan ina ma se Chloe chu tuk ver lam a thleng thei ta a aman ruwa chuan tuk ver chu atiki a chunga anu thei shama ma se a inhaler a thei ngila a tha po a phang to nge yang a tho chalei thei to lo tat mai tuna chuan a zalen na tur a swal tak meu to ani adam kho chwa thei nan chuan room lama a bo phele angai don ta a arang thei ang berin a inhaler a do kan jowa chunga ada chu alaka a thi ma nge ya a hip man angai ni a hi filta a hadam thake ponlama anu in akal khum ti asya chuan atum aru sau maya a chan chu Chloe hian beidon atum reng lawa a bezel don ani a chair chuan chu in hnoi lam chu apan dona ma se anu chuan thil poile tuk alo khoya warehouse chu alo chep chat ta vek mai le phone po engma a man tlak lo a chair chu nam tha in alum ta buai maya a chat lo be sei pui phot mayang ti chuan chuk antum vele a ma se ana theyang berin alum emoti mai turani a chair bula chuan a sop ve ta noi maya a chaw cheder mai a om ve pokani lau thong tak chung chuan amu hle to maya thok te an la a ti chuan a ke mor lam chu a che thei ti a sheta a adam doi e lai kha alo e to reng lawa adam doi e lo a thok chan don ani Chloe hian adam doi chu alo ma mo reng lo zok em ni anu hi dot fek em ni lo ni zok aril ru akal thui to nge mai ma se chu chuan phuna na satak a pi zok lawa tho chua ka bele changa chutia ka zel chu atoni a chair te tung chale in chwa sana tuma a chuak theita a ma se a na chu tu ma to po lawa a uma anu tan chuan a swa rong bol na mun chat takani a in nor pheita hluam mai le a man mo to kher mai mun re la ya chuan kar alo tlana a mu lau maya a lau chepa ma se a mailman toma alo ni lau maya atang do ni mo kan ti lain a chuak theita lau ama taka chuan ava impar thuta asumai do ni mo kan ti lain asulo chia ani anu in ati na tan le pui angai ziate athlen mola toma chuan mak ati viawa ma serin le chan tur anei lo an ti dun mol chuti lai tak chuan anu alo lang ta vau mai le toma chuan anu Diane chu ava bingala Chloe chu puina apek don thu te alo shila Chloe thu soi chu aringani Diane chuan arin ang nge yen dot aphwa chopa adam doi ein atia chuan apua arang thei ang bera in lampan pui angai thu soima se to ma hi mi fing takani a phal lo bur Diane chuan dam doina azui ve tu thu ashil alo phal ve mai boka police nam nge dam doin lampan adu azota
police ati thuaya Chloe chu a hlang fela mase Diane chuan hnung lama tangin toma chu a chiu le ta zewa Chloe po a chiu ve ti kan shengal a chan chu anin hnuaya ala kal ngai lo na chuan alo har chuak tlatani aril ro a kha ngak maya Chloe chu a hoi kwal vela ti chuan api adokana chuan mu anei ta a Washington College changali kha adon anga hlel em mai chu a muta chata a thin arimin phatsan ani na chuan aril ro atina ema chuara box lampanga chuan a pheile a an en kwal vela thalak pakhat Chloe no pan lai she sel le kal theilim tak mai chu a mu a hai ta zela Chloe death certificate a muta tlat mai le movie tira Chloe no te khongai thak tak mai thaking lawa piang thilek lek kha darkar ni le minute som pakhat sia damin alo the tak tak chuni in pindan chung chu avir moi na sia a Chloe chu a hlau te tak zetani newspaper a chuan no te damdoi na changa ruk bo Chloe thi ni che abau ve thauni bok chu a mu a hetiang thleng tur hian in lo ring pha em ke chuan ka ring phalo tak zet kum som puriat vel kalta khan Diane chu a chap hom maya ri rupa ngai po apuzan lo mai the zombie angmain ading klon zura no te piang himte chu a clearinga chuta chuan me chenau sen tu em chu amuta a ti chuan tun tin hun he kan lo thleng ta ani tun huna hiang kan let le nga lang he me chenau pang hi kal nan ni in tu ti shat lavin alo en kol char ni a hlo ve khopang Diane alo lut ngala in soifia atum na salea mase Chloe chuan chete ma in aring heklau Diane chuan tom chu room le lama amu hil tima se athu soi chete ma in a oi to lawa Diane chuan Chloe chu bulchan chat adila in soi thiam atum na sakhop mai Diane chuan ani mangai le ven him bak atilawa chu wangin chu ti chunzom atum bur mai se bel chu engemo chocolate milk ang tak mai chuan ati khata Chloe chuan damdoi a e chuan a chunga thil thleng a thengil thin thu a shila engtinemo tibuain atal chhuak theita ruma chuan tur hlo taka mu a room na chu Diane mun bik damdoi phua chop a siam la mun puani a hun rei tak chung damdoi alo ti ching pen thin na ani chu Diane chuan tu ne na Chloe a mu chuan a hlau kher maya intina lo turin angen cham chia mase Chloe chuan a in lui ta thawa ti chuan rei lo te a natuarin aka achang te chuan thi aluang chhuak ta bor maya Diane chu a real ro ana ema Chloe chu akwa ta vongvonga toma ero amutwan don a chan chu a thi to wangani Chloe chu a voitam tak na har chhuak le thei ta hlol maya hospitala a har chhuak lau mai Chloe chu ala chong thei lo hun rei tak angin chiam nu chuan nurse po amin thei ta sham mai paper le pencil lak sak turin atia Diane chu hola doctor chuan Chloe chu enkol alangaya wangin damdoi in ala chwa san theilo to tho alo shil meka kan sha cheu angin Diane chuan rem atilo te chu tiang thila thlen chuan man chwa ani nge yang ti ain sha chan wangani Diane chuan Chloe chu a ena nurse a en le cha chu idea anei le ta ti a shat maya Chloe chuan ngur takin ziak turin abeya a theina zungzom a som khomani chuti hun lai tak chuan damdoina chuan code blue siren aron ri chwai maya mitin chu phili tak hian an tlan huaya tuna chuan Diane hian tu emo chu a thatani ti kan she thiam ta Diane chuan Chloe chu wheelchair a da in rang takin hospital chu chhuasan puyetuma Chloe chu a to lauti an shat ma ngein a kalbo pui manangai ni nurse chuan Chloe a lauti shain lekha anu ti in ziak chu a mu a Diane po aman mo khop mai Chloe la chuan mi signal atum china ma se a che hlei thei box silawa an chhuak mai don ani kong top an thleng ta a Diane chuan Chloe chu norlui atuma akal chwa theina tur chun ani sia ma se wheelchair chu a che ei lawa
atangi muni atia ma se Chloe chuan achak na zong nen ake chuan alora khalve chuni in Diane chuan atangani ti anshia thiam ta ka chuan silai phorin ka atum lai tak chuan security chuan lo hwal betin an kap masata a reilo ti chung chu alandan chuan Chloe chu kap tum angina langa ma se ake a chep swal ta hlau maya step top thleng chuan alum thata a na takle chemai theilavin amuta reng mai ne Chloe hadam tur zia hi han ngai to ma te u Chloe chu kumsari nuwa chuan kan mulia ro asura khochekara chuan meche om chhadu lauda khom na lam chu apana wheelchair mangma se tlemena kal thei to ani riru chu ti boy ve deuh hlek mai dayan dang tur khana ke achak tok viawa kumtam takaliam to bok nen ma se tuna velem chuan chete chawakal thei le loi sia zungbuna bun lai alo langa ti chuan pasal nei to in nawa pai ti kan she zui ngal thok tu te po a shel he a he muna hiana kal jing viau ti a shat le bok ruma chuan ai nor phele a anu thi tup to chu alo oma afanu chu apile pu te bula kar top a man thu a shila anu le pa dik tak azong huninge turani dayan chuan ngai thak bak ti thei anei to selo hun engemaw chen nuwa chuan Chloe chuan akal ahun to thuwa shila dayan chuan a hlau dewa Chloe chu akhua damdoi plastic a intuam aka athu rok chu aron chuak ta lol maya kanu ka mangai che ang ro le atia Chloe mel chuan ati chiang ngal mai phuba lani zang khua abung bu ani thei thawem khai a bora ka vain lum let na save daim bula khan I om mai mai ngem nang ni tala khati khana en kol to pang chenga ni tin eng dang ma ngai to alavin Chloe ang khana ti ve chenga avan she om don takem eng poni se he movie atop nan chuan Chloe kha kumsari nuwa ke ponala kal theilawani a akal theilo chan khangai to ati thui takani staff te muwa khan lema change ni anga anula ka phuba alak theinan lem achang mai mai jok eng poni se movie dot lia kani mule chau don ya